Hring chhungkaw in rawn langin an rilru chu a lo hah hlawm hle a, Shenhi chuan, Engtin nge ni ang, hetiang a thleng dawn tih kan hre loh bawk si lo a, Mister Lu khan kan chungah eng tak nge a ti ve ang a lo ti. A vei chhen. Huikin chuan, Dawtawk teh, ka lui ti hai a nia tiin a lo hau bawk a. Yan Hao chuan, Hrim hrimah hetiang anga lungngai tur kan ni hleinem, ka pa i fanu tho alawm a la ni. Chutia inzawmna ti tawp theih ngawt a ni lo, inneih thil pek te kan dil zawk tur a ni, an hausa bawk a, min pe ngei ngei ang a lo ti. Chenhe chuan, Ni chiah, tinge tiang zawng chuan ka lo ngaihtuah loh a ti. Huikin chuan, Million khat mai a ni thei tawh nang, million zah tal a ngai tawh ang chu. An hausa lawm tiin an chhungkaw thum chuan phakar chu an lo chhuah leh hle tawh a, Suihak chuan an kawngkhar chu rawn kick in, Lujan Baiin a hmuh duh thu a rawn sawi. Shenhe te chuan ruahman a nei sa kar chuan an lo khi var var hlawm e. Suihak chuan hotel ah hruaiin tah hian lo nghak lawk rawh u tiin room ah chuan a lut hmasa a. Yanhai chuan he pa mai mai hi engah nge maw in ngaih le ka unaupa a nih kha tiin a lo phun a. Huikin chuan insum rih tur chuan a lo ti. Suihak chuan lo lut rawh u le tiin an lut a. Lu Jinbai chuan thil chu lo eiin Shenhe te chu an nui deuh sang a. Lu Jinbai lah chuan a be mai si lo. Shenhe chuan nui tlawn chung chuan khawiah nge kan chhut ang a ti. Lu Jinbai chuan chhut pawh a ngai hleinem tikhan ding mai mai rawh u a ti. Shenhe chuan nui heu chungin i a hma thil thleng kha chu thil hriat sual vek a nia tunah chuan chhungkua lawm kan ni a lo ti. Lujinbai chuan a hmui chu hru fai te te in Yanchu chungah khan sual viau lo in eitur leh kawr te kha pe tha ni ulang chuan kan in chhung thei tur a nia a ti. Shenhe chuan kan thil tih sual kan hre tawh alawm min ngaidam hram rawh a ti. Lujinbai chuan kei chu ngaihdam min dil a ngai lo ang ka nupui hnenah in dil zawk tur a ni a ti. Yanchao chuan, Mahse unaupa a lo tih chuan Lu Jinbai chuan, Suihak chu va beng rawh a ti ta mai. Suihak chuan a biangah chuan vawi thum chu a beng a. Shenhe te chuan dan pawh chu an lo dang ngam lo. Lu Jinbai chuan, Meifa mai mai si, Engtin nge i lo tawng ve ngam? a ti. Shenhe chuan, Mister Lu, kan tih dik loh zia chu kan hre chiang tawh lutuk a nia, a lo ti duai duai a. Lu Jinbai chuan, A tha chu, mahse thil tih dik loh man hi chu pek ngei a ngai thin a ni lawm ni? tiin, Nangni pathum hi helai hmun atang hian hmun hla takah kal bo ang che u, a ti. Shenhe chuan. Mister Lu mahse heta kan hna leh kan engkim a awm vek alawm a lo ti. Lu Jinbai chuan tun atang chuan hna nei lo in ni tawh. Ni thum chhung hun ka pe ang che u. Ka nupui hian chu vang ni lo se chu ka hmaah hian en ding hauh lo ang. Ka sawi anga in ti lo anih chuan keimah ngeiin ka kal tir ang che u tiin chhuah chu a tum. Shenhe chuan ngaihdam chu dil chulin Lu Jingbai chuan kawngkhar a thlen hma chuan taka Yanchu hian ka nihna dik tak a la hre lo a, a hria nih chuan nangni hi ka puh nghal ang che u, chuvang chuan min thup sak rih dawn nia tiin a chhuak a, Shenhe te chuan au chulin zui chu an tum, Suihak chuan a lo dang tlat a. Yanchu chu rawn langin company lam chu a lo pan a, a hma a thil thleng kha an ching fel tawh em le? Engmah sawi lo a, ka chawlh tawp chuan min ringhlel palh ang tiin a lut a, a lut chiah chu a thawhpui te chuan hlim tak chuan an lo bia. Yanchu chuan mak chu a ti deuh, an manager chuan rawn au in, Hei a hma a thil titu kha tiin video chu a rawn hmuh a, Baimi thil tih lai zawng zawng chu a lo lang vek. Yanchu chuan, Tiang ka tih duh hi ka ring ngai miah lo asin, a ti. Pawnah chuan Baimi thinrim tak a rawn kalin Yanchu a bang a ni tih lantir nan a box chu a rawn ken sak a. Baimi chuan, Chen Yanchu, nangmah vang vek a nih hi, tiin a chunga thil thlengah chuan a rawn puh fai vek. Yanchu chuan, Rawn kal lo la chu i bungrua hi I in kawtah ka rawn dah ang ka ti sin tiin a box ken lai chu a thlak thla a. Engvangin nge khatiang kha min puh a tiin a hmaiah a beng ta thuai. Beng lehin nang ang mihring hi ka la tawng ngai lo a ti. Baimi chuan nang hian kut min thlak vel alaw i ngam chuan min han ti leh teh a ti. Yanchu chuan a lo beng leh suk a. I ngenna vang chuan ka lawm e tiin a kut chu a tuai. Baimi chuan. Nang hi tiin rawn ben chu a tum a, Yanchu chu lo awm sawnin chhuatah chuan a bawk thlawp. A kut te a pilh vang chuan Yanchu chu a inthiam lo ta deuh a, Baimila chuan, Nangmah vang hian unau palu pawh ka nei thei lo, ka pa in a hna chan a, ka u kut a na bawk a, nangmah i lo lan vang vek a ni tiin a chap. Yanchu chuan, Chutiang engmah ka ti lo, min pu ringawt suh, a ti a. Baimi chuan, Mister Lu hi lo nei lo la chu, kei hi Lu Group neitu ka ni mai tur, a ti. Yanchu chuan, Enge sawi awmzia chu? a ti. Baimi chuan, Hre lo der vel suh, i pasal hi Lu Group CEO a ni tih i hre reng, a ti. Lu Jianbai leh Sui Hak te chu rawn langin Lu Jianbai chuan, Ian chu a thusawi hi engmah awi suh a rawn ti a, Baimi chuan Unau Palu khawngaihin ka pa kha a hna pe let leh hram rawh tiin Suiha kekawr zawk chu a vuan a la pawt thla zui. Suihak chuan zak ru tak chuan a kekawr chu a pawt chho a, Madam, min lo hrethiam mai chu a la ti zui. Ian chu chuan Lu Jinmai engtia rei nge dawt i sawi dawn tiin thinrim tak chuan a kalsawn. Lu Jinbai chuan a zui nghal a, Suiha kekawr lah chu a tla chhen. Rang lutuk chuan siam tha turin a kal ve nghal. Baimi chu an kalsan ta vek. In lamah chuan Lu chhungkaw ho chu thu in Yanchu thinrim chu a vei thauh thauh a, an vai chuan an hlauthawng hle. Yanchu chuan Lu Jinbai chu rum deuh taka enin Lu Group CEO chu i ni em tiin a zawt. Lu Jinbai chuan a nih thu chuan a lo chhang. An vai chuan a en phei zel a. Madam Lu lah chuan i lo la hre na nge a lo la ti zui. Yanchu chu thinrim tak chuan lehlam chu a hawi ta vang vang a. An vai chuan an lo hlauthawng hlawm lutuk. Yanchu chuan ka va han van nei tak tiin a rawn nui ta daih mai. An lam chu rawn hawi lehin, Ka van van nei tak, a nih chuan kei hi Lu group mo ka ni tihna a nih chu tiin Lu Jinbai chu duh tak lo kal teh tiin a kuah a, Missis Lu chuan Awi, min ti hlauthawng hman alawm le tiin an nui ho ta dial dial a. Scene chu inthlakin cafe ah Muak, Lu Jinbai leh Yanchu te chuan thil chu an lo ei ho a, Muak lah chuan mit tla lek lo chuan Lu Jinbai chu a lo melh. Yanchu chuan, Muak duh tawk rawh, darkar chanve dawn i melh tawh a nia a ti. Muak chuan, Mak hi ka ti em alawm, tihian kan rama mi hausa ber ka hmu thei ta mai chu a nia a ti. Lu Jinbai chuan, Ka tawng min phalsak ve tawh ang chu tiraw a ti. Muak chuan, I duh tawkin i tawng thei tawh ang tiin Yanchu chu thlauh thla lo tur chuan a ti vel a. Yanchu chuan, A teuh lo mai, hei thil pek tur che ka nei a tiin Hermes bag pahnih chu a pe a, Muak lah chu a hlim rapthlak lutuk. Yanchu, taka reunion a awm dawn a, kan invai vung lawk dawn a mi niang a ti. Yanchu chuan nui chung chuan, Chutiang a tha nang tiin an mit chu an insiai a. Lu Jinbai chuan tih ngaihna hriat loh hmel tak chuan nui chungin a lo en tawp. Reunion chu niin Lu Jinbai chuan an car zinga Yanchu mit la ber chuan a thlah a, Yanchu chuan car atanga a chhuah hma chuan duh tak min lo hawsan loin tah hian min lo nghak rawh aw. Kan rei lo ang a ti. Lu Jinbai chuan teh reng mai khawiah mah ka kal lo ang tiin a biangah chuan a vuan. Hian chu rawn chhuakin duh tak hawi le ka thil pek tur kha chu a ti. Lu Jinbai nuih chu za hlein hnung lam chu a pan duh tak hei kher hi i thlang a a ti. Hian chu chuan aw ka mit a la ber sia lawm a ti. Hmeichhe pakhat hian chu classmate hlui amah hmusit thin tu deuh Song Fei Yu chu rawn langin Shen Hian chu vawiin atan chuan heng te hi i haw ni maw a rawn ti nghal ringawt. Yanchu chuan, Kan ta a nih hi tiin a lo chhang. Lu Jinbai rawn chhuak tur lah chu a la intauh zui a. Song Feiyu chuan, Dawt sawi kher a ngai hleinem, inchhungkaw dinhmun hre lo ila chu ka awi mahna. Mahse, ka hre miau bawk si a, ni leh engzat man nge tiin a zawt. Yanchu chuan, Lu Jingbai chu a signal zeuh. Lu Jingbai lah chuan, Ka hre hleinem, car a tam lutuk a, tiin a lo chhang a. Song Feiyu chu nuiin, Ka awi thei lo zawk, i lemchanna man hi engtin nge a pek dawn? Brick phur bawkin a mi, a ti vel. Muak rawn kalin a rawn chhan nghal a. Song Feiyu chuan, Ngai te tein ka lo va lut ange, tiin a luhsan a. Moak chuan, I thil pek tur ho hi pe ve miah suh ang che, a ti. Yanchu chuan, Pe dawn lo, tiin Hermes vek a lo ni a. Midangte pawh chu lo kal khawm tawhin an vai chuan wine inin an lo thu khawm a, Song Feiyu chu inti thu ve hle in Yan Chu a perh zeuh zeuh bawk a. Muak chuan, Enteh, thu ber emaw a inti nih saw tiin Yan Chu chu a hrilh ru deuh sar sar a. Song Feiyu chuan a hnathawh te chu intithei taka sawiin Nglu Group a nih thu leh a pa chu a kalsan thuai tur thu te chu a sawi a, midang te chuan an lo ngaisang lutuk. Song Feiyu chuan Yan Chu chu eng ei thaw ve tawh tiin a zawt kher a, Yan Chu chuan chhang mai lo chuan a thil pek ken chu a pe hlawm. Sing Feiyu chuan a lem a nih kha eng chu nge i thawh tiin a zawt leh. Yan chu chuan, Hnathawk ngai hleinem, pasal ka nei tawh alawm, Lu Group ceo hi ka pasal a nia, a ti. Song Feiyu chu nuiin, I ti awm ang lo emai, i suangtuahna i cheng mah mah nih kha, a lo ti. Midangte chuan notification chu dawngin Lu Jiangbai nupui neih tur thu a lo ni a. Sofeiyu chuan thil thleng palh a nih kha a lo la ti hram. Lu Jingbai chu rawn lutin amah ngei chu a rawn inhmelhriat tir a, midangte chuan an lo lawmpui hlawm lutuk. Sofeiyu erawh a tum nghal viau thung a. Scene chu inthlakin innei ceremony chu an ṭan mek a, Yanchu chu mokawr mawi tak ha chung chuan a rawn lut. Lu chhungkaw ho leh Moak te chu hlim hlein an mittui te chu a parawl kuang a, Songfeiyu pawh chu a kal ve ta tho. Yanchu leh Lu Jingbai te chuan an inneih thutiam te chu sawiin zungbun chu an inbun tir a, inneih tirtu chuan an infawh thei tawh thu chu a sawi. Lu Jingbai chuan chuk zeuhin Yanchu hlim lutuk chu a mittui a tla hial a, thlalakpui hun chu rawn niin Songfeiyu tel ve tum chu Muak chuan a la phal lo zui a, midang zawng zawng chuan hlim tak chuan thla chu an la ta thung a tawp ta.